kom chak pi kungi ar patrial hi kan ngei thei lutuk kan ar chaw ron chuk pui zia a chon kan ar ten chon ei thangam box si lo angal em mai box si lungin chopran chuan ar chaw chu ka pe a kungi ar trial chu ron kal le te se a chak lawang ka tiril ru kalung pathum chu kan chopran mai tukin jing chu aron kal do no nianga ka ti mek lai chu na ron lang le ta kan ar pui chu ron chhai ngal kan ar pala chuan an ngam mang si lo in ring pen pon chuan kan siam rema ka thei patop chuan ka voma ma se a thel chiam lutuk ka bula lung chu ka chhar le loka ka vom le ngal ka ar te zok pon tlan se vek ka thin rim lutuk chuan ar trial chu kan kot lai a chuan ka chawa kalung kol lian ber le chun to chu ka choya nai to ka vom fu ka tum ka chaka tang chuan tui mo jing uak ni tak aron kal thame ka kaila ka speed a chak to si vom fu ngei ka tum box se chuan ka thei to pa chak chuan ka uma kalam pan aron kal thamek chuan min hmu vele chak to kina tlan let hey enga tinge ti pai na tlan chia ar khalo pet te ka ti chuan a hre thiam aniang tholop lop chuan a ban aron phara ar patrial la chu kong thlang lama thlok thadai min hlawa tlan che chiam chu ka han en chian nak chuan sarjon a lo la ni zui oi nga tinge ka che thin na la hlir hi mu bi ka